ole in lo dam tlang mo hai kalau lang le ta a tun chuma chuanin tun chuma korn ei tur chu an thur ania chuan hei hi arsa rainbow rooster ania hei a bawp ka khel dawna chuan hei hi salad chuan hei hi a tui satui chuan chawn au khat nen awm kan chawmang satui asa hi atui bek al tuka atui bek top boiler arsa nen chuanin inang lo tak ani an thur tui
Ay, tortuyla to.
Oleh ke Porto